Nimin piah August 21 khanin Aurangabad-ah khuanin chhungkaw pakhat chu iPhone avangin an thi vek mai a ni. An fapa Kunal-a khanin iPhone a awt lutuk a, mahse a nu leh pain an phal si lo a, EMI in a la ta a, mahse a EMI pekna tur a nei lo a, a nu leh pa kha pek sak turin a ti a, mahse a nu leh pa khan an lo rem tih chiah loh avang khan an inhnial ta hrep mai a, tichuan Kunal-a chu an khaw piah lawk tlangah a va kal a, zuan thlak a tum a, a nu leh pa khan zuang thla lo turin an ngen ngawih ngawih a, mahse zuan thlak lui a tum a, a pa chuan va chhan chhuah a tum a, a pa chuan a va vuan a, mahse a fapa khan zuan thlak tum pah khan a pawt ta a, an pa fa chuan chu khamah chuan tla ta a, an thi a, an nu pawh kha tichuan kha khamah khan a zuang thla ve nghal a, an chhungkaw pathum chuan iPhone avang khan an thi ta vek mai mi chu nimin piah lawka thil thleng kha a ni. Awle, Mizoramah pawh hian thalai tam tak hian chhungkua ina a lei phak loh Changkan an duh avang leh mit changkang anga lan an tum avangin an ngen a, tah khan nu leh pa te nen thubuai, hlabuai an nei fo thin a ni. Thalai te u, thil awh i nei a, kha i thil awh kha i lei hmain hei ngaihtuah thin la ka duh chu, he thil ka mamawh tak tak em tih ngaihtuah rawh. A nihna takah chuan kan mamawh tak tak ni lo hi kan lo awt fo thin a ni. Kan mamawh leh kan duh hi a dang daih tih hriat tur a ni. Kan mamawh tak tak a nih chuan A ba thlau pawhin lak kha fuh mai thei. Mithiam te chuanin thil reng hi chi hnih an thleng a, pakhat chu liabilities a ni, pakhat chu assets an ti a ni. Chumi awmzia chu nakina sum la thawk chhuak thei kha assets chu ni ta a ni. Mahse sum leh a pai thawk chhuak miah loh tur sum thuni nu kha liabilities an tih chu ni ta a ni. Chuvang chuan i awh kha i mamawh a nih chuan i mamawh khan sum leh pai te a la thawk chhuak ang a, a nih loh vek pawhin kha khan insum leh pai kal ral tur a veng ang. Mahse. Kan awh satliah hi kan lei fo thin. A dawt leh ah chuan he ka thil awh hi kan chhungkua in kan lei phak em tih hi ngaihtuah fo rawh. Mahni chhungkaw sum deh chhuah mil lo puia awh neih te hi thil tha lo tak a ni. Kha kan lei phak chiah loh kan chhungkaw sum leh pai deh chhuahna a awh phak a lei phak chiah loh kan awh khan kan neih khan min min hmu changkang sawt tur kan ngai a, a teuh lo. Mi dik tak chuan mahni sum leh pai deh chhuah mil lo a, thil nei tha tak tak te hi an hmusit daih zawk, an ngaisang lo daih zawk a ni. Chuvang chuan mahni nihna anga lang ngam, mahni sum leh pai deh chhuah mila nung ngam, taima taka thawk a, rilru dik tak pu te hi hmeichhia ten an ngaisang daih zawk tlangval teh u. Chutiang bawk chuan hmeichhe inpen parh tak mahni inchhung tlabal tak hi tunlai mihring te hian an ngaisang tawh lo. Chuvang chuan sum leh pai inchhungkaw sum leh pai deh chhuah mil lo thil neih tum suh, awt suh.